ki wang chu in thing harvatin nang hi mo min nei do tu chu a ti vela yu mei chuan kan chung te thutruk na ani miawa lom alo ti ki wang chuan ani le ke hi nei tur an ti lo chu ni ta se I nei thawangem ti in zot yan mei chuan o nei thawang ka chung ten nei tur min du chuan a ti ki wang la chuan mo I ami an du dan dan chuan ni omang mo ani le putar mel chia le chop tak ni ta se a ti le a yan mei chuan kata na ro ta ni chuan ka nei mayang alo ti le ki wang chuan ka oi theilo zok ti in alu chu atwai vak vak ringota anuwa chuan weimu yan mei le ki wang te chu in be sangin weimu chuan I palak lak lo tak son tiang em hian a en kol tha lawang che ti ngai na ka shelo ma se tu na chuan hei ka to alom keiman ke en kol zel to ang che chu ati yan mei po chu anui ve vur vur weimu chuan ki wang chu enin ani hi chu isha thiam sham sham don ya ami sia hi tiang ni ma se aswal lawanya chu ati a chuan hei hi ti in chabi chu ape vilania ka piang che khang mi sak theilo pani khan anti boy che ani chuan ta chuan ni omdonia chu ati a yan mei chuan sheng chung ko hlata ka pau le boina atle mani mai tia lo ngai to in lom thu chu a shila chu ta changa a chuak tur chu shengmu le yuwei bok khan an lo dang le a shengmu chuan khoya ngai kal don I aya u te po an lakal lawanya zana changi shena nge chu ati a yan mei chuan mi chung kwa ti che tu zok mei mai po zana changa she chuang hlei nem chu ati let ve kher yuwei chuan nu nangma a soina che a angve alo ti a yan mei chuan khatia Mrs. Wein amau nuwa apom wang ringot che khan ki wangin adu pha chering su ati yan mei chuan kanin nei don thawalom min du kherangai lo ti in akal tir ta da ya yuwei le shengmu thin chu arim tak zet atuk lam zinga chuan yan mei chu lawin sia molmolin weimu chuan tuk chuan ei ho turin alo som alo ni chwa mai atum chu sitting room apal tlang lai chuan shengfu chuan nangkha khonge kaldon aya u te chibai buk dan po I thiam na nge chu alo ti a yan mei chuan chan po chang lo chuan akal san shengfu chuan chu no pangmai mai chu he chung kwa a thu beramo a in ti mi ti in alung chu a oi lo lutuka shengmu chuan thinrim su a ho lutuk te chu ati vela yuwei la chuan pa ka u chu tiang zia kha alom ti in lo tlon ve lutuk yan mei chu wei chung ko driver in ron shwain ki wang nen weimu in kaldun tura ati wang chuan an nga ka driver chuan Miss Young Master chuan na anei wangin zana zo ka du a chu ati yan mei chuan sana chu enin zingdar kwa po chu ala rilawa ma se engma ti theidang nei lo wang chuan a ngak ta top ki wang chu ron langin na tho chu soilo tanela bok chuan a chante nen chuan an lo om khom le to a zingdar ko a chu ei khom chu to ma in an pei lawang ti in a phun nuan nu a min ne du ni chuan tor mai ro se chu ati jingyu chuan ki wang tiangot kha chuan iti theilawang kan racing team hian dan kan nei kha thengil su nupui nei ni chuan ikar le racing team achang chwa anga ya alo ti inun na thapin I chungte itina theilawang chante u ki wang nupui nei tur le min cho san to do na wangin I thla tiang u chu ati midang ho chu an lo au loi ki wang chuan jingyu chu kal nei tur ati in a ngonga chuan a van beta in thu ngei soi kha tu in nge nupui ka nei don ti soi ti in a soi vak vaka jingyu la chuan ma se inu khan in ne inna I thul theilo tur thu kha soi chang veu si a ati ki wang chuan nem sonin nupui ka nei don lo ka chul theilawa ma se ani kha chuan a chul thelom chul chak ngoi turin ka siam don ani chu ati a akara tang chuan thisen lim chu a ron chuak a chan dang te chuan an lo au phur le to lutuka ki wang la chu nui deuh varvarin yan mei chu ron lang le in kara chuang chung chuan ki wang chu alo ngak char to pa driver chuan a khongai deuh to wang chuan miss idu chuan ko la itur thei renga lom chu alo ti
yan mei in darza te en lai chuan ki wang zok chuan a ron kol ala chu jing yu chuan Miss Sheng ki wang chan pa kanya ki wang hian kara khal chakna lama acha swal pala local vadro chu ati phone chu ada ngal da ya tanel lamron langin ki wang chuan accident angalan theinan chuan thisen lemte chu aloin tat kwal nuai akar bula chuan jingyu nen chuan in boy pui om tak chuan an lo oma an chan pa pakhat chu yan mei ron thlen le thlen lo an entir bok yan mei te ron thleng cha chu a hriu ta nga la ki wang chu anader ngal yan mei chu man mo tak a ron chhuakin ki wang lam chu a ron pana midang te chuan thingtang nula mai mai an ti sia ani theilawang a mel thama ma chu an lo ti sap sapa yan mei chu ki wang bula chuan va thu in icha em chu ati ki wang la chuan lem lo changin a kut chu a lo vuan chung te thu oi lo chu tiang hi kan ni mai ti in a khu der chiama jeng yu po chuan oi lo mel tak chuan lo en top yan mei chuan chong to ri su hadam phodro ti in amar chu an de saka lema chang ti chu sha thiam che in a en tarenga ki wang la chuan she hek lawa khu le chiamin thisen lemte chu a khu chhuaka yan mei chu kai le in ma som na kadong ve lawani hi in nei na tur hi chul mayang chu ati a yan mei chuan thisen te chu ni min do ta soiti chu a chang ta zwale shauter te chu phorin ki wang chu a chuna ki wang chu a che thei tam ya lawa ki wang chuan tinge engma ka ti theilo chu a ti ril ru a yan mei chuan I chakna ti khan ka khek sak che ani kha ti in shau dang chu a phor le a ki wang chuan alo hlau le tuk to jingyu la chuan ki wang le I chawlo tur I chawani hi ti alo ngai to in Miss Sheng 911 ngau zo kila alo ti ki wang chong chhuak thei to box si lo chuan chan tur chuan a ti ril ru na samaye yan mei chuan tuna kan chan ngal don ani chuan a taksa poimo lai enge muni tak hian na re tak a thok thei don lawa chu ati a jingyu la chuan khoi lai chu alo ti ngal wat yan mei chuan a kap chu enin ma se hmang thei lo ma se apoi hle nem ti in a chhun le thuta thil poimo lai ni lawin a siam na zok chu a kut zo ka lo ni ki wang hlau box si chu ding ngal watin nang hi I a tak tak mi a ti in a thin chu a rim lu tuk yan mei chuan tinge ina viawe mokatia chu alo ti ki wang soi tur she box si lo chuan mi pa kan nya me chia kan khoi ngai lo chian te u kal ti ang u ti in an kal ta dia ka an chian nu pakhat chuan uite chu azong kwale yan mei khan a din pa a phone thlau chu mu in chu nu chuan la a akal ta dai yan mei chuan a phone chu zong ve ngalin about ti chu a she ta chia beti kha kar pakhat phe na changa run chhuakin midang an si khlut kha a hlawa abi ru lo ni yan mei chuan pomin ke chuan ho mai atuma jingyu le ki wang te ron langin an lawin khal ho me ka jingyu chuan atina du tak tak lawang che a pasal hwala lo mi ni chung kwa indin na tur ber te chu ati che phal bik lawang chu alo ti ki wang chuan atok ka chunga enge ti a du don a shat law min veng turin chorun e ve mai ro chu ati jingyu chuan noi chung chuan te reng mai alo ti a ve chung ko in an thlen chuan ki wang run chuak chu an nau pakhat chuan master khonge Miss Sheng chu alo ti a ki wang chuan ka shenang driver nen khan an lo le dai to lawa mi chu ati chu pa chuan ai driver te khat chu Miss Sheng khan run let ma saturin atia aron thlen na are to lom in lo le dun lo mo chu ati le a jingyu chuan khalai hmuna khan an lo omani theyangem ramsa thu an soi ka sia ania chu ati ki wang chuan a chani chu ati nu chuan angai chabik lo chuan nin mel tak chuan a kol yan mei la chuan a phone a kol lo wang chuan ala thei si lawa ki wang chuan ngati nge a phone te charge ve tura lom ti in a phun bul bul in ngai to in angai thathlot lo chuan let le chu atuma a chan deng te pani chuan ki wang khongai kaldon chu kan ei don ani lom ni chu an lo ti a ki wang chuan kanin hwal na hi ti top ala ni si lawa chu wang chuan ka kal san top thei lawa ni
let le lokang u ti in an let le ta dia ka tanal munan va thlen chuan yan mei chuan beti chu lo pomin ke in an lo kal ki wang chu thin rim taka ron chhuakin a hau ta shep jing yu chuan ki wang iti deuh mama lo mo chu a lo ti a ki wang chuan lo ngoi ro ti in zu tam tak chu a phor tir heng hi I in zo vek thei ni chuan kanin nei na chu kapom ve anga chu a ti a yan mei chuan an nun hmasa chungai to chhuakin tiang deuh tho hian alo in lui tir deuh to alo ni tun hun ron lang le in ki wang chuan pakhat chu ala a hongin khale engtiang che in nge in pumpek enang hmang chu a ti jing yu chuan a che dan chu moi alo ti vak lo thunga yan mei chuan beti chu jing yu pomtirin a in chan a in thei em awang chuan ki wang chuan makati le si a jing yu chu he thil hi zu tak tak ani lawa mi ti in a zot ama po chuan pakhat chu in china zu tak that tak alo ni si yan mei chuan a in lai po chu ron la in a in le ta mya mi a khoi dang khamin lo pe zel ta che chu a ti ki wang chuan pele in thei a til tok chu makti takin alo thlir renga jing yu chuan du tok ti ro a in zel ani chuan thil thalo taka thleng palangi chu alo ti a ki wang chuan o a tok du tok ro ti in a in lai chu a chu saka yan mei chuan ka chakem chu a ti ki wang chuan ai ma se min ne hle mai tiang khop hian mo min du a chu a ti ta dai yan mei chuan kanin hwal to miawa lom ti in alo chang thung ki wang chu thodeu halin o engpo chu ni ro se vathara u ti in kalsan le mai chu atum yan mei chuan lo du bi khau lovin zanra kil ho nge ya du wang chuan akar chu bengin siau bok chu a phor le a kanin belok zok do na min yang chu a ti ki wang chuan lo hlau ngal em in ameng phok lutuk anuwa chuan we chung ko in lam chu panin ki wang chuan kong kharte chu a hun saka yan mei chu azu in hmema wang chuan ching deuh wangin a run chhuaka anuwa chuan zanra chu we mu le ki wang pa Mr. we fu te nen chuan an kil hawa we mu chuan ti nge in lo va thleng tlai ve thil thlenga oma mi ti in yan mei chu a zota yan mei chuan ki wang hian na anei wangin kan ron tlai deuh hlek ani hi chu a ti we mu chuan engna mo ani hian chu tiang na engma anei lo ati chun chu mi ho safa ngai na shelo te ne na chak tak taka tlan zong ani chu ati we fu chuan yan me keima hi min han shilte he pa hian ati shom vyal che em chu tiang ani chuan a credit card zong ka shen sakani mai chu alo ti veli a ke wang la chuan pu a khatyang khat chuan phakar su o chu alo ti a we mu chuan I chong kam kha ti in alo hawa yan mei chuan a thian te wang chuan kan lo tlai nge ya lom ma se mi pa anya he a thutiam chu a hlen thawa lom ti in a thlawang chu alo hau saka ki wang po nui ta sakin ka thlawang te a hau vel ti in alo ngai to a we mu le we fu te chu in enin an nui ta suk suk we mu chuan ole chu tiang ani chuan eyang uli ti in an hlim tlang ta hle a zanji an kil zo nu chuan yan mei ho tur chu we mu chuan in ina irum po ti fel mangani chuang lawa rak mai ro ti in alo chel yan mei chuan ma se Mrs. Wei chu tiang te chu a chi do na mi kan la in nei si lawa chu alo ti we mu chuan a chi lo na tur om lo inu kha ka chan chaberania ka fa panen hian in nei lo po ni ula fa a kala thawang che inu thawalom ka ni ti in a chel lui ta tlata ki wang chu run chhuakin o ani kha se ke chu party ya kalna tur ka nei ti in kalatum we mu chuan nang kha ding ro ti in an nau pahnih te chu han mu ti ro u ti in a du lo chung chu in chung lama chuan an kai chawa ki wang la chu min thla ro u ti in a chena samaye yan mei chuan alo nui top we mu chuan yan mei ki wang nen in la in hwal ringot boka thil shil tur che ka neya chu ati yan mei chuan a riana tur lam apan lai chuan we mu thu soye tia anga engma ka tho tir lo chan chu chuan kwa na thleng khan we chung kwa hian fa an nei thei ngai mya lawa ke nin ki wang hi kan nei ta hlawa
mà se ani hian thin nat na nein doctor thiam tak tak kan pan chungpon adam pui theilawa chuwang chuan adu anga piang hi ka ti tir tamai ani ti in lo shil yan mei chuan ma se ama ka en li a amar ka chek sakha chuan a thavek sia chu ati anun masa ngai to chuakin lalfa pa en kol laia chu tiang nat na ang bok mar le engkim dang tha si a thin lam fel lo na nei tho ani ti chu a she chuak tun hun ron lang le in kiwang ruma alu pa chuan lalfa panat na kha ka en kol dam sak theilawa tuna khatyang chianat na ve kha ka tong le a en kol dam theinan hun tha ka nei le ani nge yang ti ina ngai to a kiwang la chu bai ka chuangin games chu alo khel ba job chau alo la hazui lo thon mel tak chuan engthil ngai ron ti hi kan la in nei lo ti kha thei ngi su chu alo ti yan mei chuan Mrs. Wein ka rak theyang ati lom chu ati pon lama la chuan wei mu le an nula pakhat chuan an lo la zui ru zuya an nula chuan an la in nei si lawa te anga mutun chu a thado na mi chu alo ti wei mu la chuan tunang la ya khatia nga tan bak ma an ti to lo chu ati a yan mei hian in nei ma a ates anga ya lom ki wangin thin chalo anei box si ti in yan mei nu chu katipal mak pa fele shisel tak ka pe thei si lo che a ani chau hi ka nei thei box si chu ati ka chianu kha 8 pack nei kha ka tia mania he nau hian ala neim po ka shelo exer ala chalo si te chu ati a anula la chuan ani le 8 pack chu nei lo ta se engtin nge nyang chu alo ti a weimu chuan yan mei hian han fia phot se athu ani to mai chu ati room lam ron lang le in ki wang chu khuma yan mei hla zong chuan alo to shu shu ta yan mei la chuan akya manin che theilo bok chuan a siam le ki wang chuan he chik bok chu ati a yan mei chuan athil hak lai chu phelin a oma chuan a chul kwal ki wang chuan tilo tur chuan alo tin na samai yan mei chuan shau chuan athina tak chuan chunin ni kho shelo chuan om ta dai amar chu dekin a check sak nga zung zunga ki wang mel chu en wang wangin mei ngai le nat na ngai bok nei hian engtin nge a pian non theile ti ina ngai to a nuwa chuan ki wang chu yan mei chuan lo chu kwal velin arun har du thlan tur te chu pe velin keima min thlang ber ani mo ti ina fo pa ki wang chuan bo le thutin yan mei tiang hi chu mi pa ka ni na angin ka hmalak na tur zo ka ni ti ina fo pleta hun chu an hmang dun ta bok